Rapchung channel ah hian kan lo lawm a che. He channel ah hian thu ngaihnawm tak tak rawn tih chhuah thin tum a ni a. Khawngaih taka min lo ngaihthlak sak a, like, comment leh subscribe te min lo tih sak zel turin kan ngen a che. Ka u, thisen zawmpui a ngai lo, thisena inzawmna nei lo hlir alawm in dil sak, politician te pawhin ka ti hman chauh a, ka u chuan a lukhum a khum a, Taia, politician ka ni lo, magistrate ka ni, a ti a, chhuah a tum ta a, tap deuh thawhin, Ka u, i dil chuan a lo chhuak ang, ka ti a, chhuak lovang, ka jurisdiction a mi pawh a ni si lo, a ti a, a chhuak ta a. A nih leh engah nge kei min dil sak si? ka ti a. A kal tur chu a lo leh hawi a. Aw, nang chu ka nau i nia lawm, a ti a, a kal ta a. A hnung lam atang chuan, Ka ni lo, ka ti a, a kal liam ta tho tho a. Chu chu ka u chhuan kim a lo hawng, ka hmuh hnuhnun ber a ni. Silawng ka thleng leh chu ka nun pangai ka chhunzawm thei ta lo va, ka nun chu a ninawm ka ti a. Ngurthansangi chanchin hriat tumin nitin ka beng var thin a, mahse hriatna reng reng ka nei thei lo. Ka thleng tir thawhan la chu a ngaiah ka tla leh thuai a, lungngaihna leh enghelhna chuan min rawn tuam a, ka hun chu inngaihtuahna leh ṭah rukna chuan a khat leh ta a ni. Mizoram pana chhuah chu ka ti lui lo va. Ti lui dawn mah ila, ka chhungte zawng zawng an tap ang a, ka pa pawh a mang ang ang. Tin, chhuah pawh chhuak thei ka ni lo. Nitin plain clothes police in min rawn vel a, Shillong ka chhuahsan chuan chung ho chuan min rawn um zui dawn tih ka hria a, han chhuah ngaihna a awm lo a ni. College pawh ka kal lo va, thian pawh ka kawm lo. Zan khat chu Professor Lalremsiama a lo leng a, Vawra Principal in class rawn zawm leh rawh se a ti asin, i lo kal leh dawn lawm ni? a ti a. Eng class? ka ti a. Ele, second year aniang chu, chhuan Vawra tan exam a ngai lo, second year rawn zawm rawh se a tih kha, a ti a. Ka lawm hle mai. First year exam hmain Zopuiah ka kal lawk ang a, Ngurthansangi ka rawn hruai thla ang a, Chutah ka exam ang tih rilru puin Mizoramah ka han chho va, mahse thla thum zet lungin ka han tan tak avangin min lo exam san a, pawl ka chan ta a ni. Mahse kan principal hian min hre chiang a, ka exam lohna chhan te ngaihtuahin promote tlakah min ngai a ni tih a lang a. Chuti a nih chuan ka scholarship a bo dawn lo a ni tih ka hria a, ka lawm hle a, ka chhungte tak an lawm a. College ah chuan ka va kal a, chawlhkar thum lai class ka hlauh tawh avangin tan deuh te chu a ngai a ni tih chu a lang reng a, ka pawl te chu an lo lawm ve hle a, fiamthu in ka va luh chuan kut an lo beng dar dar a, chutih lai chuan inter college debate atan an lo inpuahchah a. Kei chu nikum lamah debate ah lawmman te ka lo lak tawh avangin leading speaker atan min ruat nghal a. Kumin debate chu Saint Anthony's Hall pui a nei a, Assam Governor sawm an lo tum avangin an puahchah urh sun hle a. Kei pawh chuan an mi sawmna chu ka pawm a, a house leader nihna chu min hlan a. Kan inhnialna tur thupui chu hei hi a ni. Hemi thukhawm ngaihdan chuan khawvel thatna leh hmasawnna atan arts leh science aiin chhungril lam thatna, morality, a pawimawh zawk tih hi theihtawpin ka inbuatsaih a, kan college library ah encyclopedia hrang hrang ka en a, kan principal leh brothers hovin min lo pui bawk a, a lehlam lehlam atang thei turin ka inbuatsaih a, ka han beih takah chuan ka tui chawp zel a. College tam tak kan hneh hnuah a tawpah Saint Edmunds leh Saint Anthony's chu kan intum ta a. Final ni chuan mipui an lo pungkhawm nasa hle mai a, Don Bosco tual zau takah chuan mipui chu an khat deuh mup mup a. Don Bosco benin an lo awi hut hut bawk a. Governor a lo kal dawn avangin Shillong khua a sorkar milian zawng zawng civil leh military chu an kim deuh vek a. Chuvang chuan debate ngaithla tura hall chhunga luh chu minaran tan chuan tih mi a ni lova. Saint Anthony's leh Saint Edmund's leh College mibal College mimal sawm bik te tan pawh thutna a indaih mang lo a ni. Chuvangin thusawitute thusawi chu pawn lamah mipui vantlang lo ngaihthlak atan loudspeaker in an la chhuak a. Tichuan kan debate chu kan tan ta a, kei chu a move turin ka han ding a, mipui chu a tlimin an tlim hmur mai a, chairman chu Saint Anthony's English professor a ni a, kei chuan, Pu Chairman, Vawiina kan thupui, khawvel thatna leh hmasawnna atan chuan arts leh science aiin morality a pawimawh zawk tih hi chatuan thudik anga pawm mai tur ni awm tak a ni a. Mahse, mimal kawng bo tlemin an hriatthiam lo vangin tlem ka han sawi a ngai a ni, ka han ti chu an nui dur dur mai a. Ka khingpui tur ho chuan an thutna an siam tha sauh sauh a, khawvel thatna leh hmasawnna atan arts leh science emaw Morality emaw kan sawi hmain enge thatna leh hmasawnna chu ka han ti a, mipui mit chu ka chungah a fu thup mai a, mihringin zen an hmuh chhuah a, laipui mu siama an huat zawng an han kap kha thatna leh hmasawnna a ni em? Thlawh theihna an hmu chhuak a, hmelma bawm nan an hmang kha thatna a ni em? Atom particle an thiat a. An thil tih theihna an han la chhuak a, chumi hmanga hmelma an han bawm kha thatna leh hmasawnna a ni em? Tunah hian khawvel sorkar ropui ber pahnih chu atom bomb leh hydrogen bomb nen an intin reng mai a, khawvel hi science thil tih theihna hmangin mit khap kar lovah tih boral thei a ni ta. Tichuan, chu thil tih theihna vawngtute kutah chuan khawvel pumpui hi saltang a ni ta mai a, chu chu hmasawnna em ni? Ka ti a, mipui mitmeng min thlirtu chu an ngawi thuap mai a, chu chu ka han thlir kual vel a, ka kut kan hum ruah a, ka lu chung lamah ka han vilik chho va. Khawvel hi a chakna te chawpin a boral mek a ni, chu chu thatna leh hmasawnna a ni em? Ka ti a, ka dawhkan chu kan chum a, chutah Mihring thatna leh hmasawnna atan chuan chhungril thatna Pathiana innghat ngei hi a pawimawh a ni. Chhungril thatna tel lo chuan mihring chu chhe sa a ni a, chumi tung ding tur chuan arts leh science hi a tawk lo, a tling lo. Mihring chu amah siamtu Pathian chauhin a siam tha thei a, chu siam thatna dan chu chhungril lam thatna hi a ni. Chhungril thatna tel lo chuan mihring chuan Boral mai loh chu tih theih a nei lo, tiin a bul ka han tan a. Chutah lehlam pawlin min rawn chhang ve a, Arts leh Science tel lova khawvel ri theih thlak zia, a khawhar thlak tur zia chu an rawn lut ve a. Hripui leh ṭampui mitthi, natna ṭha lo leh hlauhawm, mawlna leh atna avanga mihring lungngaihna zawng zawng chhawktu Science leh a hman thiam theihna Arts chu a ni, tiin an fak mawi a. An sawi thiam em em a, mahse an duh am luatah chhung lam thatna Pathiana innghat ka tih kher chu min chhan thlak nan a that loh zia an sawi a. Chutah chuan sakhaw dik lovin khawvel min tih buai zia chu an hlap ta nghal nghek mai a. A tawpah morality a ngai lo, sakhua a ngai lo, mihring leh Mihring inhriatthiam tawn nan humanism a tawk an ti ta a ni. A tlangpui thuin kan inhnialna ah chuan kan inang hle a, mipui pawh chuan thlan tur an hre mang lo a ni. Kei chu House Leader ka nih avangin a hnuhnung berah minute sawm sawi leh turin hun ka nei a, Chutah chuan chhunglam thatna tel lova mihring nun hrehawm zia ka sawi pahin chhungril thatna a pawimawh zia lanna chiang tak chu ka pawl eptute ho hian an ti lang tawh a. Morality an tlakchham hnawh khah nan chuan humanism an rawn lek chhuak a. Chu chuan mihring thatna leh hmasawnna atan arts leh science a tawk loh zia a entir a. Tin, humanism pawh chu morality aiawh tura a tlin loh zia ka han hrilh hlek ange ka ti a. Mi chhanna hun an nei tawh si lo va, ka duh tawkin ka ngaisa tawh mai a. Lal Davida Lal Davida chuan a sipai officer nupui a neih sak a, chu chu zawlnei Nathanan a rawn hau a, Pathian thinurna a rawn kawh hmuh a. Chuta Davida lungngai chuan a Pathian a au va, I chungah i chung chauhah thil ka tisual e, tiin Pathian hnenah ngaihdam a dil a. A tawngtaina hla te hi thu tak a ni. Halral thil hlanah lungawina i nei lo va, Pathian duhzawng inthawina te chu thlarau lungchhia hi a ni. Aw Pathian, thinlung lungchhia leh inchhir ngawih ngawih hi i hmusit lo vang tih chu ka han sawi a. Ka la kal zel a. Pu Chairman, Lal Davida kha Humanist chu ni sela chuan Zawlnei Nathana kha Dawt i sawi a ti ang a, a that ang a, khawvel history hi a danglam daih mai dawn a ni. Mahse, Davida chu humanist a ni lo va, Pathiana innghat chhungril thatna vuantu a nih avangin a thil tihsualah chuan Pathian ngaihdamna a dil a. Ram pawh chu Pathian duh angin dikna leh felna in a rel a ni. Chu chu Pathian hre lo, humanist, leh Pathian hria, moralist, danglamna a ni, ka ti a. Ka duham a, minute nga hun ka la neih chu ti hian ka hmang a. Tunah Mizoram leh Naga rama kan sipai rammu te pawh hi Pathian tak bia nge an nih Pathian ring lo chu an awm danah hian a lang thuai mai a ni. Mahni siam chawp Pathian be mi chuan chanchin bu mi a hnawt bo sauh sauh va, mi sum leh pai an ru a, nula an pawng sual a, mi nu te an pawl a, pawisawi lo an pasal te an that a, mi hel an pung a, buaina a pung zel a. Anmahni sawiseltute tluka huat an nei lo. Pathiana chhuak morality neitu chuan dikna leh hmangaihna in ro rel a. Chu chuan helho ralthuam a hlip a, inremna leh muanna a awm mai a ni. Chutiang mi chuan an thil tih sawisela kai ngil tur chanchin bu mi tluka ngaih an nei lo. Tichuan India ram thatna leh hmasawnna atan pawh Arts leh Science chu hmanrua emaw, nawkawr ang emaw chuan kan hmang ngei ang a. Mahse chung ang chakna leh thil tih theihna ai chuan Pu Gandhi te, Abraham Lincoln-a te thurin dikna leh hmangaihna chhungril lam thatna hi a pawimawh ber a ni, ka ti a. Mipui kut beng karah chuan Governor chu ka va en a, a lo bu nghut nghut a, sipai lal ho hrilh hai chu an hawi vak vak a. Kan debate zawh chuan Saint Anthony's School leh Saint Edmund's School naupangin hmuhnawm chhuahna concert an nei dawn a, chumi hun khaih lak lai chuan chawlh lawk a awm a. Chawlh lawk lai chuan milian zual leh an nupui te chu Governor hovin pindan hranah an kal vek a, tah chuan thingpui an in a. Chutih lai chuan keini leh mipui chu pawnah kan lo awm a, ka thusawi ngaisangtute chuan chibai min buk liam liam a. Chutih lai tak chuan kan Principal chu milian ho awmna pindan atang chuan a lo tlan chhuak a. Chhuanvawr chhuanvawr ti chung zel chuan min rawn zawng a, kei chuan ka lo hmu reng a. Heta hi ka awm, ka pu ka lo ti vat a, hmanhmawh takin a kutin min hawi a, Lo kal rawh a ti a. Kei chuan i he lovin ka zui vat a, milian ho zingah chuan min hruai lut a, Governor hmaah chuan min va dinpui a. Governor chu mi engemaw zat hian an lo bawr a, kut thingin mitin chuan chibai buk an tum a. An buk pahin thil tul lo eng eng emaw an sawi a, Governor chu a hmelah chuan ning hmel a pu hian ka hmu a, kan principal a hmuh veleh chuan enge ni tiin a lo zawt vat a, kan principal chuan hei hi kan debate leader kha a ni tiin mi a han hriat tir a, Governor chuan min ning ang tih ka hlau hle a, mahse a nui ta vur vur a, ka ngaih chu a tha hle a, thusawi i thiam hle mai i hming enge ni a ti a. Kei chuan rang takin Chhuanvawra Renthlei ka pu ka lo ti vat a, Governor chu a hawi ruai ruai a, a inngaihtuah vung vung a, Umm, Chhuanvawra Renthlei a ti a, chiang deuhin min han en a, Chhuankima Renthlei i hria em? a ti a, Chhuankima Renthlei chu ka u a ni ka pu ka ti a, mi chu chiang deuh chuan a en a, A han ngawi vung vung a, a han hawi kual vel a. Kan piahah chuan Army Divisional Commander chu mi pali panga lai hian an lo bawr a. A tawng laklawh lai tak chuan Governor chuan, Randoa a va ti a. Major General tawng lai chu a ngawi hmak a, kan lam chu a lo hawi a. Ka pu, tiin Governor chu inkheng khawngin chibai a rawn buk a. Governor chuan. Enteh, Chhuanvawra hi school naupang lung in tang chhuah rawh ka tih kha a nih hi, a ti a. Major General chuan, Ka hria asin ka pu, a ti a. Mi hlauhawm niin i la hria em? a ti a. Major General chu a nui a, A thusawi atang chuan mi hlauhawm a ang lo hle mai, a ti a. Chuti chu a chungchang i ngaihtuah tha leh dawn lawm ni? Governor chuan a ti ta mai a. Ka lawm lutuk chu ka veng deuh hawk hian ka hria a. Major General chuan, A tul chuan ka lo ngaihtuah leh ange, ka pu, a ti a. Chulai tak chuan Assam Chief Minister chu a lo kal a. Governor nen chuan an inbia a, mi chu a hawisan ta a. Chutih lai chuan Major General chuan ka lam a lo hawi a, Randoa ka ni, a ti a. A kut chu min pe a, ka lo hum a, chibai chu kan inbuk a. Major General Randua nen chuan rei fe kan inbia a, nel awm takin ka thusawi a duh zia te min hrilh pah chuan mi chu a fak mawlh mawlh a. Theih pa tawpa zir tur leh chutiang student leadership lampanga inhmang zui zel tur chuan min fuih a. Chumi hnuah Mizoram kal thei lo khawpa mi hlauhawm anga min lo hriatna te chu a ngaihsual a ni tih min hrilh pah chuan ka chungchang thu zawng zawng chu ngaihtuah that leh a tiam a. Kan inthen dawn chuan ka rawn ko vang che, Saint Edmund-ah maw i awm kha? a ti a. Ni e ka pu, ka tih pah chuan ka address chu ziakin ka pe a, ngaihtha takin kan inthen ta a. Chumi hnu chuan Major General chu ngaihtha takin ka chhuahsan a, Mizoram kal theihna hun remchang min rawn pe dawna ka hriat avangin ka lawm a, ka lung a awi hliah hliah a. Mahse ka rin anga hmain min rawn ko ta mai hlek lo va, reilo te ah chuan ka rilru a zuai leh ta a. Major General kha mi tha tak chu niin ka hre bawk si a, a thutiam anga min tih loh chuan engtin nge ka tih ang aw ka ti rilru a, a chang chuan ka inngaihtuah zuai hle thin a. Ngurthansangi chanchin lah engmah ka hre thei si lo. Chuti chung chuan nitin college ka kal a, Test a hnai tial tial a, theih pa tawp a tan khawh chu a tul hle mai a, mahse ka rilru ah lehkha zir a tul hlei thei lo va. Chutia rilru inkhap thlu renga ka awm lai chuan nikhat chu November thla ralah chuan General chuan min rawn ko ta a. A office Upper Shillong a kal turin GT Officer Captain in min rawn ko va. A hun tiam takah chuan ka han lang a, ka beisei aiin a lo tha a. Min koh harna chhan chu India ram hmun hrang hrangah duty a a kal vang a ni tih min hrilh a. A harsatna chu a sawi zawh chuan Mizorama kal i duhna chhan kha eng nge ni kha? a han ti a. Ka tunu Ngurthansangi lung inah a tang a, chu chu lak chhuah a Shillong a rawn hruai ka duh a ni ka ti a. I thisen zawmpui che em ni? a ti a. Ka pu thisen a inzawm aiin kan inhnaih zawk ka ti a. Aw aw aw, a ni maw? a ti a, a nui deuh rah rah a. Ka pu, ka nupui tur a ni, ka ti thlawt mai a. Major General chuan phur em emin, Lungngai suh, ka pui ang che. Hmanhmawh erawh chu a ngai lovang. Thil tihsualna nei lo, lung intang reng reng chu chhuah vek tur tih order ka chhuah daih tawh a. Ani pawh tunah hian a chhuak tawh ngei ang. Chu bakah Tu pawh hmeichhia pawngsual leh mi nu khawih emaw an awm chuan tu pawh ni rawh se, eng reng pawh ni rawh se, Samari court martial tur ka ti, a ti a. Ka beisei loh takin zu hawng la, in test zawhah ka rualin i kal ang, a ti ta mai a. Aw, chu thu in min tih lawm zia chu ka sawi thiam lo. Ka sai lo Thansangi chu ka hmu leh ngei dawn a, lung ina khungtu te aia lal zawk thu kengin lung in atangin ka la chhuak ang a, Shillong ah kan inah ka hruai ang a, hetah ngei hian a na leh a dam lo lai chu ka enkawl dawn a ni. Misualin an khawih bawrh banna zawng zawng chu ka theihnghilh ang a, ka ngaihtuah leh ngai tawh lovang. Phuba chu Lalpa lak tur a ni si a, ka ti a. Ka lawm lutuk chu a rukin ka tap a, Pathian hnenah lawmthu ka sawi a. December thla chu a lo de a, kan test pawh kan zo thuai a, tichuan thlasik chawlh rei tak chu kan hma bak a. Chutih chhung chuan Zopuia hawn ka tum a, Major General khan ka rualin ka lang che kha a ti si a, a ruala kal chu ka chak hle a. Mahse ka rin aiin a ngawi rei leh ta a, a theihnghilh nge a thutiam a pelh leh dawn em ni ang ka ti rilru a. Staff Captain Staff Captain Zitri pawh vawi thum zet ka han telephone hman tawh a, a tawp a tawpah chuan ni khat chu General chuan chawhnu herah hian thu a rawn thawn a, a tuk dar riatah Upper Shillong helipad a inpeih turin min rawn hrilh a. Chumi zan chuan ka mu thei lo va, a tuk dar sarihah chuan helipad chu ka thleng a, ka suitcase pakhat leh chhiar tur lehkhabu pathum ka keng a. Dar sarih leh minute 45 ah chuan General chu a lo thleng a, nui chungin chibai ka lo buk a. Ani pawh chuan hlim takin kut thingin chibai min buk a, helicopter ah chuan kan lut a. Aizawl pan chuan kan chhuak ta a, ka rilru phawk lek velah chuan khawvel chu ka hmu zing chuk mai a. Vawiin ngei hian Ngurthansangi ka hmuh chuan a va mak dawn em ka ti a. Hawina lam apiang chu hlimna leh lawmna ni vekin ka hria a. Helicopter chhungah chuan a bengchhen em avangin pawimawh te lo chu inbiak ngaihna a awm lo va. General in min rawn en chang apiang chuan ka lo nui thin a. Khasi ram, ram mawi tak chungah chuan kan thlawk a. Thlasik ni chu a eng mawi em em a. Khasi ram kham chheng chhe pui pui kan pel ta maw tih ah chuan ka char phai zawl chu a lo buang thung a. Kar lovah Zoram tlang chu a lo lang a. Tuirial dung kan zawh a, Nisapui tlang leh sakawr hmui tuai te chu ding lampang nak pekin kan pel a. Tichuan zingdar kua leh a chanve ah chuan Aizawl lam mualah chuan kan tum ta a. General hmuaktu sipai officer ropui tak tak chu an lo awm teuh va, rel a min hau nektu Major pawh kha a lo awm ve a. Mi pawimawh tak aniang thil engkimah chuan a tel ve vek a. Mahse, General ruala helicopter a ka lo chhuk ve ta mai, min hmu chu a meng phar deuh awn awn a. General chuan, Mister Chhuanvawra Renthlei hi Zopuiah kal tir ang che, a rang thei ang berin, a ti a. Awle ka pu, a ti a. General bulah chuan thehmeh angin a ngawi a. General hawina lam apiangah chuan a kat dawr dawr a. Chumi hnu chuan min hruai hrang a. General chu ram dangah a kal a, ka hmu leh ta lo. General a kal liam ta maw tih chuan Major chuan, Awle, nang chu Governor te, General te zingah i khawsa maw? Zopuiah chuan ka hruai lul ang che, a ti a. Chhei, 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 a bul atangin a tan leh dawn. Mite hi a ti buai chiam mai ang a, ka ti rilru a. Ka hlauthawng nasa khawp mai a, ka thin pawh ur deuh a. Major, Min la haw reng a ni maw? Kan ti ngawt mai a, a meng phawk ta a, nui chungin a kutin min rawn vuan a. Hawlo, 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 ka haw ngai reng reng lo che, engvangin nge ka huat ang che? a ti a, a ka pawh zen ila min seh hlek lovang tih hriat a ni. Relah khan kan inhnial a, i la hre reng emaw ka tia sin, ka ti a. A nui a, tha em em chuan, Khang te chu inhnial a ni hleinem, thil kan sawi ho mai mai alawm, i ngaihdan khan min ti fing sawt asin, a ti a, nel awm em em chuan a nui uar uar a. Chumi ni la la chuan sipai zip bawkin Aizawl atang chuan kan chhuak a, Selinga officer mess ah chaw kan ei chhung tih loh chu kan chawl lo. Tichuan Zopui chu Tlai lam dar nga ah kan thleng a, a hmasa berin Ngurthansangi te in chu ka pan a, an in chheh vel ka han en chuan mihring chenna ngai lo ang maiin a hnawkin a hnim a, a kawt hung chhunga pangpar te chu a ro vek a, ka rilru te te chuan Ngurthansangi khawsakna a va ang lo em ka ti a, an gate bula saron chauh chu a lo par a, chu pawh enkawl loh tih hriat takin a thur bum a. Chuta tang chuan Zopui khua chu ka han en a, in zawng zawng chu a kang vek a, bang kang vang te chu a ding fer fur a. Chutiang karah chuan pawl buk tiat lek lekin in chu an sa a, mi chu an awm lui lui a. Ka han hawi vel a, Zopui khua chu a ngui ruai a, ka ngaih chu a tha lo nasa khawp mai a, in chu a reh vawng vawng a. Enkawltu awm lo ang maiin ran in hnawkin a hnawk a, kawngka chu ka hawng a, Ngurthansangi a lo chhuah chuan tumah zah lovin ka pawm ang a, ka fawp ringawt ang ka ti rilru a. Ka han lut a, dawhthlengah chuan ka pi Thangchhingi chu a lo thu a, dawhkan bul thutthleng sei nghen chhan neiah chuan ka pu Khawvel Thanga chu a lo mu a. Ka pu chuan min han hmuh ve leh chuan E, chhuan mama a ni reng a, i lo hawng a ni maw? a ti a, a lo tho va. Thei leh thei lovin a lo ding a, chibai kan han inbuk a. Ka pi Thangchhingi chuan, Ka rei aw tai mam, lung i va ti leng teh lul em? a ti a, kawng dawmin a lo tho ve a. Ani nen pawh chuan chibai kan inbuk a, an nupa chuan lehlam an hawi a, an ngawi ta vang vang a. Ka nghak zo ta lo va, Ka pi, Ngurthansangi khawiah nge? ka ti a. Ka pi chuan a hmai a hup a, a tap emaw ka ti a, mahse tap a ni lo. Ka pu chu a rum hak a, a lo hawi a, ka awm chu a lum pup pup a. Ka pi ka han ti leh a, rei fe chu a han ngawi leh vang vang a, a tawng dawn tawh lo emaw ka tih hnu chuan, Chhuante, Mami chu a awm lo, a ti ringawt a, thu dang sawi lo chuan a ngawi leh ringawt a, a reh ngaiin a reh leh ta vawng vawng a. Ka hrilh hai chu ka han hawi vel a, zawiin ka pu chu a lo thu chhuak a, thei leh thei lo ti lui tih hriat tak hian Chhuana ka bulah hian lo thu teh a ti a, a bulah chuan ka han thu a, ka koki ah chuan a ban chu a han nghat a. Chhuanmam, ka tupa, a han ti te te a. Rei tak a inngaihtuah hnu chuan Sangtei chu a ri thei em mai a, a hmel pawhin hmel pangngai a pu tawh lo va. Amah lo hmangaih ve tu tlangval fel tak Captain a lo awm hlauh va, chu chu ka hawn tir ta, a ti a. Ka pu ka han ti leh chu ka insum zo ta ngang lo va, ka tap chhuak a ni ta ngawt a. Ka pi chu a lo tho va, Chhuante, a ti a. Chhuan mam, a han ti leh a. Min rawn ṭah pui a. Kan pi tu chuan kan han ṭap dun a, kan ṭap bang hlei thei lo. A tawp a tawpah chuan ka pu chuan, Chhuana, kan rawn hre reng che asin, Mami pawhin a theihnghilh thei lo che. A tap a tap mai. Mahse, kan chhungkua in ngun taka kan ngaihtuahin i tan a tling lo va, i nupui atan tlingin kan hre ta lo va, midang kan lo pe ta a ni. Beisei zawng a tawp thlengin a beisei che a, mahse thil awmdan enin kan beisei ngam vak ta lo che a ni, a ti a. Khawvel chu vir muai muaiin ka hria a, ka awm tih pawh chu ka awih chiang kuang thei lo va. Ka pu, ka tana tlin leh tin loh chu keimah ngaihtuah tur a ni dawn lawm ni? Engati nge mi pawh rawn lo va thu in lo peih mai? ka han ti a. Ka pu chu a ngawi vang vang a, rei fe hnu chuan, A, mihring nghaisakin an nghaisa lo va, a sawi pawh a zahthlak a ni, a ti ringawt a. A sawi bak chu ka zawt ngam ta bik lo. Ka tho va, inchhung chu ka han en a, a hnawkin a bal e tih mai lovah chuan a ngai vek a ni. Ngurthansangi pindanah chuan ka han lut a, a khum chu a hunna pangaiah chuan a lo inhung a, a mattress buh pawl a siam chungah chuan lapar a siam dup nuam tak chu a la inphah a, a bedsheet mawi tak leh fai tak chu hmuh tur a awm ta lo va, a aiah sipai kawmawl a lo inphah a, a pang la lukham Kham nuam tak mai a case awm lovin a awm bawk a, chu bak chu a ruak a, a thing thiap a, khum lu chungah chuan a thlalak chu a intar a, hlim hmel mawi tak mai puiin a nui var a, a dang chu a reh tlawk tlawk a, aw ka hlauh ruk ka suangtuah ngam loh a va ni tehlul em, khawvela nun zel pawh hi enge ka tan sawt ang le ka ti rilru a. Ka chhuak a, in vel chu ka han hawi a, engkim mai chu a ngai a ni. Mahse enkawl loh a nih avangin a lang hlui thup a, chhim lam mual chu kan en a, fing khat pawh tling lovah chuan kan in chu a lo inchhawng ve at a, kan in chu enkawltu an awm avangin a la hnum viauin ka zuk hmu a. Mahse kan en chian chuan enkawltu enkawl avanga hnum a lo ni aw zawng lo va, sipai officer hovin an lo luah vang a lo ni a. Kan inkar mual chhuk chu kan en a, chu kawngah chuan Zopui ka chhuahsan dawn zanin Ngurthansangi nen kan inthlah a, zan laiah vawi hnih kan vei tawn a, chumi zan chuan thu kan tiam a. Kum tluangin inthen tawh lo turin chung thutiam chu kan intiam zan a, a thar ang khan tunah pawh ka thinlungah chuan a la tharin a la chiang a, mahse thil lo kal dan tur hi kan lo va hre lo em? A gate chunga sawrawn vul chuk chu ka han en a, chumi hlimah chuan duh takin vawi tam kan infawp a, mahse tunah chuan chung chu mumanga chang ta, khawvel hi a ruak a, beisei tur a awm ta lo. Chutih lai chuan ka pu chu thei leh thei lovin tiang nen a rawn inhawl chhuak a, Ka pu, i ke chu enga ti nge? ka lo ti a. Inti pachang takin, Aa, hei, sipai hoin min vua a, a dam mai ang chu ka ti a, a dam tha duh hlek lo mai, kan tar ta deuh a ni, na a dam thei lo, a ti a. Chutih lai tak chuan Pu Zalawma pawh a lo lang ve hlawl mai a, ani pawh a lo bai sawih sawih a, Chhuana chu i lo thleng thut mai a, i dam maw? a ti a, chibai kan inbuk a, Ka dam e, nangni chhung, ka ti a, kan tha ta deuh, keimah hi ka kul cho deuh va, sipaiin ka khup kawi lai tak eng emaw ti takin an vua a, hei i pu nen chuan kan baih sawih sawih mai, mahse kei chu thla khat dawn lai a ni ta, tiang ka paihna chu. A ti a. Kan inah chuan thlen rual a ni lo va, ka pu te inah lah pitar putar mai an ni si a. Chu bakah Ngurthansangi awm lo chuan an ina khawsak chu ka tum lo reng reng a. Chuvangin Pu Zalawma te inah chuan ka chhuk thla a. Pi Ngurthanhrangi ka han hmu chu, Aw, ka lung a va han leng tak em. Heti takin Ngurthansangi nen an inang tih ka lo hre ngai reng reng lo va. Kum 35 mi lai a ni tawh nain a nu nihna hi a la lang lo va, Zopui tlangval tam tak chuan tleirawl aiin ka la duh an ti thin reng a ni. Rozingi pawh a lo chhuak a, min hmuh ve leh chuan. U Chhuan, ka nutei chuan vai pasal a nei, a ti a. Tu nge ni? ka ti a. Mengranga, I e, ka nute in a neih loh chuan ka pu an vawre thei lutuk a, a nei mai, a ti a. Pi Ngurthanhrangi chu ka en a, ani pawh chuan Rozingi hian a sawi thiam ber a ni. Tun hnua kan han thlir let pawh hian khati taka ka pa an sawi sa thin kha Mami chhuhsak an lo tum vang niin ka hre ta, a ti a. Chu, misualin an hneh chhuah a ni maw? ka ti a. Ranade chu a tha ber chu a ni a, Mami lung in tan chhung zawng khan chawlhni hian a rawn hruai chhuak thin a, a tawp lamah phei kha chuan Mami pawhin a duh ve ta a ni, a ti a. Chu chuan ka thin a khei em em mai a, Ngurthansangin Captain Ranade a duh ve thei a han ti ta chuan ka thin chu chemte a vih angin a chhun na a. Chuti a nih chuan Ngurthani pawh a hlim tawh ang ti rawh maw? ka ti a. Pi Ngurthanhrangi chu a inthiam chiah lo va. A, hlim zawng a hlim tak tak lovang. Rethei lutuk leh pasal mumal nei lova zahthlak taka awm ai chuan a thlang a ni ti ila a sual lovang. Kan khawsak dan kha a rapthlak lutuk a, khatiang renga awm ai chuan eng pawh hi a thlan awm a ni, a ti a. Ka thin ur chuan, U Hrang, ka awih lo, ka ti a. A, ka thiam a che, Taia, a ti ringawt a. Ka mittui chu a hmu ang tih ka hlau a, lehlam ka hawi a, mahse, a hai chuang lo. Chumi zan chuan Zopui thian hlui te an lo leng a, Pu Zalawma in chu kan khat zan khua a, curfew a ni na a, ka hnena lo kal chu Major pa khan a phal tlat a. Buai lai thu hlir chu an sawi a, A thenin sipai lo luh ni a a buaithlak zia leh a hlauhawm zia te, khawkang alh nasat zia te, pa ho zawng zawng an man khawm a, an kap hlum vek dawn emaw an tih thu te, nu ho leh nula ho an khalh khawm dan te, sipai sual zia, hmeichhe khawih an hman thu leh bungraw tha zawng zawng an ruk bo nasat zia te, Zopui khawmi thi zat leh an thih dan te, ramhnuai tlangval thenkhat An man an nghaisak hlum te leh an chet zia leh an huaisen zia te an sawi a. Chung zinga an sawi uar ber pakhat chu Pu Ngurtawna a ni. Pu Ngurtawna chu an man a, an vaw hlum emaw an tih hnuah a lo thi lo va, an enkawl chak leh te te a. Sipai chuan, Putar, inpe la, kan ngaidam ang che. I inpe tih entir nan tah hian i hming sign rawh an ti a, lehkha an pe a. Pu Ngurtawna chuan an lehkha chu chil a lo chhak a, an vaw hlum ta a ni an ti. An ngaisang hle mai. Mahse a nupui an man a, sipai hoin an bawh ri thei lutuk a, a remchang hmuhna hmasa berah hnam hruiin a lo inkhai hlum a ni, an ti. Chu chuan buaina dang a rawn hring leh a, in awk hlum a nih avangin kohhran dan anga vui an rem ti dawn lo va. Mahse kan Pastor Lalzuala'n a vui lui a, ti hian thu a sawi a, Vawiinah hian Pi Kungliani chu Paradis-ah a awm nghal ang. Mahni sual avanga zahna leh mualphona pumpelh tura inthah hi a dik lo va, mahse hmelma te tih ri theih leh hmeichhia phei chu An hmeichhiatna tih bawrh ban luihna te avanga inthat chu khawngaihtu Pathian chuan a ngaidam ang. Pathian ngaihdan Pathian ngaihdamna awmzia hi kan hre phak lo a ni. Chuvangin keini chu eng dinhmunah pawh awm mah ila kan inhmangaih tawn phawt mai tur a ni. Tun hi ringtute in ensan hun a ni lova, intanpuia kan inchawimawi hun a ni, a ti e, an ti. Pi Kungliani vuini tluka ropuiin Zopuiah mitthi kan la vui ngai lo, an ti. Nula pathum Sangi leh Kungi leh Remmawi te ramhnuai tlangvalin an lo that ve erawh chu an sawi dim hle. An thahna chhan tak an sawi hlei thei lo va, chu erawh chu pawi kan ti hle a. A remchang hmasa berah Rohluta ka zawt a, Rohluta chu chhunah a rawl bo va, zanah a lo hawng thin a. Zan khat chu ka mut tawh hnuah min rawn kawm a, kei chuan Sangi te, Kungi te, Remmawi te in lo that hi chu in pal in pasal tha lo deuh a ni ka ti a. A tang nasa mai a, a tawpah chuan an thah chhan a sawi ta a. Kan khawnu ho leh nula zawng zawng tlanbo lo chu an man a, zankhua in biak inchhungah leh sikul pathum chhungah sipaiin an bei a. Chu chu tuman an sawi duh lo va. Mahse he mite pathum hian an sawi an sawi mai a, kan kohhran upa nupui te, tan nep zia te, sipai pawl nuam an tih zia te an sawi an sawi mai a, kan khap leh an awih si lo. An thusawi chu tak tak em ni? ka ti a. Khawnge a tak teh lul ang aw? a han ti khur ngar ngar a. Anmahni pathum hian sipai pawl nuam an ti a, mi zawng zawng an chhuah hnuah pawh anmahni thu ngatin sipai camp-ah an zuang lut alawm. Hrangchhuanin tui hnang a kham zo lo tih chu nep te a ni. Chu chu kan pawi ti lo, an hur a, mipa an khawp kham an hmu zo lo va, an battalion-in an chep a nih chuan an thu a ni. Mahse engah nge mi nupui te an tih mual pho va, dawt an sawi. Vawi tam tak kan zilh a, kan ngen a, kan tah awh a, a sawt lo va. Tih ngaihna kan hre lo va, a tawpah Zopui Unit in Headquarters ah tih dan tur a zawt ta ringawt a, an nin ngun taka an ngaihtuah hnuah a tawp nan zilh leh rawh u. Chutah in thu an ngaichang lo a nih chuan an thlarau tan tawngtai sak ula, an taksa erawh chu dah tha rawh u, an ti a. Tichuan kan hotuten chutiang chiah chuan a tawp nan an zilh hnuah an chhungten an lo tan a, inneihna hmunah Pi Hrangi Major Sualan a pawl a, a tirah chuan a tang nasa, mahse a tawpah nuam a ti ta a, an ti a. A chik dan te an zir a, mi an ti nui dur dur a. Chutah tlangval hovin khaw pawnah an khalh chhuak a, hranga lungdawhah an talh ta a ni. Chuta chin chu an sawi ta ngai lo, a ti a. Tifuh intiawm tak chuan a chip hmak a, a han hawi kual vel a. Major Suala chu tu nge maw ni le? ka ti a. E, kha, hmanni a rawn hruaitu che kha maw le? a ti a. E e e, a ni maw? Chutiangin hetah suahsual a lo bawl thin a ni maw? Haflong tlangah rel a kan chuan laiin Mizorama sipai suahsual zia chungchangah kan inhnial a. Engmah thil sual kan ti lo, engah nge thil sual kan tih ang? India sipai kan nia lawm. India ram ropui na ber chu kan chhungril thatna hi a ni, a ti asin, ka ti a. Rohluta chuan, Thui, thi tlak a nih chu. Chutiang ver vekna chu a nun nen hian a inhmeh ngawt mai. India mi lo sual zia leh mi hriat lova an thil tih duh te chu a rap thlak zia hi a mak a ni. Chuvang alawm an Gandhi-a pawh hi ka rin hlek loh ni. A chhungrilah chuan a sual ngei ngei ang. Politics a lar nan non-violence a ti a. Tha awm takin a inlantir a. Tunah hei thuneihna an chang a. Hei hi an awm duh dan a ni a. Gandhi-a ber kha misual a ni a, midang zawng zawng pawh tisualtu a ni ang, a ti a. Rohluta thusawi chu mak ka ti hle mai. Mizoram sipai che dan chu ka haw ngei a, an hnamzia pawh a ni fawm ang tih chu ka ring a. Mahse, Pu Gandhi-a thleng thleng chuan ka lo hmer tel ngai lo va. Mahse, ka rilru chuan Tawitaw Kem lung ina kan tan lai a, kan vai sipai tih elna slogan Mahatma Gandhi ki jai kan tih that that lai te chu ka hre chhuak a. A ni ngawt mai ti rawh rawva thin zawng a ur ngei tak thin a. Mahse, Major suala a sual avanga Pu Gandhi-a te em em rinhlelh chu ka ti a, ka han ngawi vang vang a. A, hei hi alawm mawle, India zar lo zo rei tawh chu in ni khua lohna le, in khauh tlat mai a, a ti a, min han en a. Vai hi ring suh u, an sual zia leh dep det zia in hriat chuan a tlai lutuk ang, a ti a. Ka khumah chuan kan thu dun a, ka piah lawk pindanah chuan Pi Hrangi te nupa chu an mu si a, an la muthilh loh chuan kan tawng chu an hre ngeiin ka ring a, sana ka en a, dar 11 a ri tawh a. Khua chu a reh hle tawh a, a thu min hrilh chuan ka thu hriat thiam loh thenkhat chu a hrilhfiah ngei a, mahse kawng dangah min ti buai a, tichuan aw hniam deuhin chumi nula pathum te thil hriat chu a dik angem, mi awih duh deuh mai chu a ni a, ka ti a. A dik leh dik loh thu sawi thei a ni lo, A tul lo. Khami chungchangah khan nasa takin Zopui khuaah pawh buaina a awm a, kohhran thlengin a kangkai a ni. Chuvangin tih tawp a ngai a. Nasa takin ngawi mai mai turin kan ngen a, kan bei nasa a ni. Mahse a sawt lo va, a tawpah kan duh loh zawng tak kan ti a ni, a ti a. In buai dan engmah hriat ka nei ve lo va, inthah chu a na hle mai a, ka ti a. A dik a ni, Pi Hrangi te nupa hlei hlei hian thah chu an duh lo mai ni lovin hrehawm an ti em em a, anmahni pawh an inthiam lo dawn dawn a. Mahse, anmahni chungchang chauh a ni lo va, kan BDO nupui te, kan babu ho leh kan kohhran upa ho nupui te zawng zawng an sawi hming hliau va, Sawi hming hliau loh pawh an nei lo, kan khua zawng zawng kan buai phah vek thelh alawm, a ti a. Eng kawngah nge chu chu in buaipui? ka ti a. A, Kohhran upa tam takin an nupuite pawngsual chu an ngaithiam. Mahse, anmahni sualtute lo duh ve anga an lan chuan an vanduai a ni lova, an ui re a ni, an ti a. Mahse, hetia sipaiin hmeichhia zawng zawng pawngsual ta vek mai chu thununna hnuaia awm si, thuneitu sang zawkte tihtir niin ka ring tlat a ni. Mipa in hmeichhia kan pawngsual a, a ngai hlir kan beih chuan Hmeichhia chhantu nei lo tan chuan duh ve hun chu a awm mai ang chu. Fate phei kan neih chuan min duh ve chhawm zel dawn asin. A dik tak chuan chumi hre renga sipai mimawl zawk tih tir an ni a. Chuvangin chutiang anga sorkar laipui policy min tihchhiat tuma min tihzah an tumna lo tihhlawhtlin tir chu dikin kan hre lo va. An policy bawlhhlawh tak hi dovin sawi chhe ve ila kan ti a. A sorkar hriam leka dona lai tih lovah chuan kan pastor pawhin kan ngaihdan chu a lo pawm thlap mai a. Tichuan, mahni nupui mak tum ho pawh chu kan hneh a, kan buai ta lo a ni, a ti a. Kei chuan, Rova, i thu chu ka la ngaihtuah ngai lo a ni a, aw emaw, ai emaw ka ti mai thei lo. Sorkarin policy anga mi nu leh nula ho zawng zawng pawl tir pawh chu mak ka ti hle mai, ka ti a. Amah enfiah nan a thu chu ka han hnial a. Sipai te chu mihring bawk an ni a, an ni tan chuan ral ram a ni a, a remchan chuan hmeichhia chu an khawih mai ang a, mahse sorkar policy a ni e tih chu ngun zawka chhut a ngaiin ka hria a. Ka lo chhuah hmain Major General nen inkawmna kan nei a, hmeichhia khawih chu ka khap tlat a ti asin ka ti a. Rohluta chuan tifuh inti em emin, Ni, chu tak chuan ka thusawi chu a nem nghet ta a nih chu. Chumi a sawi chu englai nge? a ti a. Thlahlui kha ka ti a. Ngaihtuah teh, March thla atangin kan ramah India sipai an che tan a, hmeichhia an khawih tih chu mi zawng zawng hriat a ni a, November-ah an khap chuan khawnge, thla engzat nge? March, April, May a ti a, a kut zawng tang chu a han thlep dan dan a, thla riat chhung chu an duh tawkin an chet tir a, ka khap a ti chu a tawk ta e a tihna a nih chu. a ti a. November chu a khap tanna a ni e chu ka ti lo, min hrilh thla a ni ka ti a. Chu pawh chu ni rawh se, thla hnih thla thum lek pawh ni rawh se, duh tawka mi chhungkaw pawh buai nan chuan a rei lutuk a ni a ti a. Rohluta thuthlek dan chu a fing hle mai a, amah cho chhuah nan chuan mi chhungkaw tihbuai chu sorkar tan enge a sawtna awm ang ka ti a. Rohluta chuan a kut chung chal chu a vuan a, pakhatnaah chuan Mizoram kan hneh a, kan tlawm ta an tihna a ni. Pahnihnaah chuan an mi hmuhsitna leh an mi huatna entirtu a ni a. Pathumnaah chuan an hnam nun bawlhhlawh zia min kaitir an tumna a ni. Heng thil sual an tih hi Mizo hotute chauhin an sawisel lo va, kha Siram hotute pawhin India Prime Minister hnenah an thlen a ni. Mahse, Engmah action lak a awm lo va, an duh tih thu pawh an sawi hek lo. Chutiangin kan che lo, an ti ringawt a. A ruk chuan an inhrilh vek ang, remti tlanga thil tih an ni, a ti ta ngat ngat a. Anih kan khaw nula leh nu ho chu an pawl vek a maw? ka ti a. Teh suh e, za chuang zet chu kan tlan chhuahpui a. Ngurthansangi phei chu a hran pa ngatin kan han lam a, mahse kan headmaster Pu Thanṭhianga a aa tlat mai a, High School naupang chu tumah tlan chhe lovang, kan sikul atangin sipai chu kan lo hmuak ang a, India flag kan tar chuan min khawih lovang a ti a, India sipai chu gentleman ah a ngai aniang chu, sikul naupang tlan darh chu machine gun in an han kap zui a, panga zet chu an thi a, hmeichhe naupang zawng zawng chu An man lawk a, an suasam ta chiam mai a ni. Ngurthansangi chu lak chhuah tumin kan bei a, platoon khat zet chu kan that. Mahse, a awmna an lo sawn zan a lo ni hlauh mai a, kan ṭhel a ni. A awmna apiang kan bei a, a tawpah amah kha hrilhtu ah an puh ta a, an nghaisa ta chiam mai a, an vaw bawk si a, a tih lai chuan ka ngaithla peih ta lo va. Rova a tawk e, a tawk e, ka ti a, ka ban chu ka phar a, ka thinna chuan mi vil a, chu thu chu ka ngaithla duh lo, a tawk e, ka ti a, ka maimit chhing a. Rohluta chu a ngawi a, ka hrethiam e, Ngurpui zawng a van duai ni, a pasal tal khan a enkawl tha ang chu, a ti a. Thu dang pawh ka ngaithla thei ta lo va, dar 12 ah chuan Rova chu a ding a, I mu ang, a ti a, a chhuak ta a. A kal chauh emaw ka tih lai chuan ka va en zui dawn a, ka hmu ta der lo mai a, ka han thlek vel chiam a, awm lo zawn ang maiin a pil bo ta vang vang a. A tukah chuan Ngurthansangi te inah chuan ka han chho va, ka pu chu khumpuiah a lo mu a, ka pi chu tapchhakah a lo thu a, ka han lut chu. E chhuana, lo leng rawh, a ti a. Kei chu ngawi rengin ka lut a, ka pi pawh rawn lo chuan Ngurthansangi pindanah chuan ka lut a, a khumah chuan ka mu a, tun hma a kan nun zawng zawng chu ka rilru ah chuan a lo lut a. Nilengin ngawi rengin ka mu a, ka suangtuahna chu naupang rilru la puitling lo suangtuahna ni awm tak a ni. Ka mitthlaiin a hmuh reng theih nan ka maimit chhing a, A pang la lu kham kham nuam tak mai chu ka kham a, ka hriat loh hlanin ka mittui chuan a lo ti huah a. Inchhung daiah chuan khua a vawh avangin a kawmawl chu ka sin a, ka lu chunga a thlalak tar chu ka la thla a, ka bulah chuan ka dah a. Ka pi chuan a bapui chhum hmin chemte a zai phel chu a rawn la a, kurtai leh thingpui sen nen min chhawp a. A thingpui min rawn chhawp chu a sat em avangin ka nghak dai a. Bapui leh kurtai chu ka bulah chuan a awm a, reilo te ka ngawihsan emaw ka tih chhung chuan ka pi chu a lo kal a, Chhuana, i thingpui chu leh i la in na nge? a ti a. Ka nghak dai a nih kha ka pi, ka ti a. E, a vawt vek tawh alawm, a ti a. Ka han deh chuan a lo vawt vek tawh a, ka pi chuan, Ka va chhuang lum ange, a ti a, a la a. Reilo te ah chuan a lo lut a, thingpui sen chu A sa hlarin a rawn la let a, ka han in chu ka sut ri dar dar a. Ka pi chuan, Bal hi pawl tlak a, bawi nena in chawh kha a nia, a ti a. A ni maw ka pi? ka ti a, kurtai nen chuan ka han ei a. Kan ba chawh ni chuan a hlim em em a, kawr dum a ha a, pawnfen var a feng a, nisa laka inhum nan a puan chu lukhawmah a hmang a. Lukhumah a hmang a, diar angin a suih a, kei chuan bal chu ka chaw va, anin a lo ti fai a, khawvah kan dah a, kho khat kan chawh hnu chuan kan tawp a, thlamah kan chawl a, bane bai kan chhuang a, thlam chara leng maser chu a va la a, kan thlak a, chi kan al theihnghilh a, kan han ei chu a lo hang ta diai mai a, aw kan va han nui nasa em, chi chu kan han al leh a, chi hmin lo hi pawi i ti em? a ti a. Chi hmin leh hmin lo a awm ngai em ni? ka ti a, ka hre lo, ka nu te hian an ti fo va, a ti a, hre si lo mi te i zawh. Ka ti a, I lo hriat takin ka tia lawm, a ti a. Kan han nui dun piap piap a, kan han infawp a, kan ka chu a lo al ta hlur a, chu ringawt chu kan han nui leh a. Aw, chung lai te chuan nuihpui tur hi kan ngah thin, tumah kan ngai lo va, tun min ngaih pawh kan hre lo, chutiang kan ngaihtuah lo, keimahni chauh chu kan inngai a. Mahse, tun ang hian inhmu leh tawh lo turin kan inthen ang tih kan hre ngai lo. Aw, chung ni te chu pawh sei theih ni sela aw, kan inthenna ni te chu khuh daihin kan han pawt sei tur. Ngurte, heti tak maia ka rilru i tina hi han hria la ka va ti em? Hei hi a ni maw? Miten lunglen an lo tih chu rin aiin a lo va na em? A thlalaka a nui hmel chu ka han en a, he hla hi ka thinlungah a lo chhuak zawk a. Min dawnpui ve la, Raikarah Lalngo kan phu lo che. Runlumna thaiah chan ka ring si lo, ngai chunga lunglen ka bang mai tur hi. Thapui kan nun hman lai chang tur hi ka tap chhawl hnuaiah thal favang ni ah dawn lungrukah nghilh ni i awm thei lo tih hla chu ka thinlungah a lo lut a. Mahse, han sa rual ka ni lo. A thlalak ka en lai chuan chhum a lo zing a, ka mit chu a hliah ta a, ka rawmawl chuan ka han hru a, mahse, rawmawl a hruk fai chi a ni lo. Tichuan chawfa ka lo hun a, miten chaw an ei a, mahse kei chu ei rual ka ni lo. Chawhnu her a lo ni a, ni chu van Laizawl atangin a her liam a, rin aiin zanriah chhum a lo hun rang leh a, tichuan khua a tlai a, Rang takin ni chu a tla a, khua a lo thim a, mahse, hun a kal tih reng ka hre lo. Ngurthansangi khumah chuan ka mu a, ka tho thei lo. Ka pi chuan khawnvar a rawn chhi a, ka bul dawhkanah chuan a rawn hung eng a, Chhuana, chaw va ei ta che, i ril a ṭam tawh ange, a ti a. Ka pi, ka ril a ṭam lo, ka ti a, chu chu ka tih theih tawp a ni. Chutih lai chuan U Hrangi chu a lo lut a, a hmel chu Ngurthansangi a ang lutuk a, a danglamna chauh chu Ngurthansangi ang em chuan a hmel a tha famkim lo deuh e tih chauh a ni. U Hrangi chuan, Chhuana, chaw ei a hun tawh asin, ti rawh i hawng ang, a ti a. Tichuan hnial lovin ka insiam a, khawnvar khai chuan kan chhuak dun ta a. Curfew ni na a, khawnvar keng chuan thimhlim a kal vel chu an rem ti a. U Hrangi chu ro zingin a zui ve zel a, kei chu ngawi rengin ka kal a. Chutia kan kal lai chuan Rozingi chuan, U Chhuan, ka nute i ngai em ni? a ti a. Ka ding a, ka khawnvar khai chu U Hrangi ka pe a. Zingte ka ti a, ka han pawm a, ka fawp a. U Hrangi chuan, Han inchap char vek law law ula a zia awm ang, a ti a. Rozingi chu, Nang i ngai em? ka ti a. Ngai, a ti a. Chuti chu kan in ang a nih chu, ka ti a. Ngawi rengin inpawm bei chialin ka kalpui a. Rozingi awmzia chuan ka thinna chu a ti dam sawng sawng a. In thlen chuan chaw kan ei a, chaw ei kham chuan then rual chu an lo leng leh a. A lo leng apiang chuan meichher lian pui pui an chhi a, chutia mei enga kal chu an phal a. Mnf lo leng ho tak chuan meichher chu an chhi lian a, zankhua in kan inkawm a, an sawi ngai hlir, buai tan tirh lai thu chu an sawi a, a ngaihnawm tawp thei chuang lo. A tuk chawlhni chuan ka theih tawpin ka inchei a, biakinah chuan ka kal a. Nikum Krismas laia kan zaipawl thutna te chu ka en a, a tlar hmasa ber pahnihna ah khan Ngurthansangi leh Soprano dang an thu a, a tlar thumna leh a tlar lina ah chuan alto pawl an thu a, a tlar rukna leh sarihna ah a bass ho tunah chuan khaw dang mi hlir an thu a, an hming leh hmel hriat pawh ka nei lo. Chungte chu khaw dang atanga lo kal an in leh lo. An buh leh bal sipaiin an hal ral sak kut benga tih luihna a kan khua a lo pem lut te an ni. Khaw danga chhiar theih an ni lova, mahse kei a khaw neitu ber inti chu mikhual ang mai ka ni. Mitin hmelah chuan harsatna leh manganna sawi hleih theih loh a inziak a, chu chu ngun taka en chuan a hriat theih a ni. Ni danga zalen tak leh engthawl taka kan inkawmna thinah chuan rilru kang hlang vuin ka thu a. Hmel danglam apiang chu kan in en hru hru a, engkim chu tihdan pangaiin an ti a. Mahse, a titu hmel a danglam a, Zopui khaw nula leh tlangval hmuh tur lawi an awm lo, ramhnuaiah an awm a, chutah chuan sipai nen an inveh a. Chuvangin miruang pahnih pathum rawn zawn luh ngawk ngawk chang te pawh a awm thei a, a awm fo va. Chungte avang chuan inkhawm te pawh Rilru a zangkhai thei lo. Chuvang chuan inkhawm chu nuam ka ti thei lo va. Mahse, inkhawm loh chu tih tur a awm si lo. Mahni khuaah khaw dang sial ang hu in ka leng ta a ni. Kan pastor erawh chu a danglam chuang lo. Ani chu chakna kulh bing a ni a. Buaina leh mang anna zawng zawng karah a buai lo a ni lo va, mang ang lo pawh a ni bik lo. Mahse, rinchhan nghet tak nei ang hian nitin a chak thar thin a. Ani chu awm lo se Zopui khaw awm dan tur chu hriat pawh a ni lo. I lo hawng tih chauh ka hria a, ka lo la leng hman lo a ni. I pa a dam em? I nu engtin nge? Pu Zalawma te in lamah maw i thlen? a ti a, kan inbe hlut a, an inah chuan rei fe ka leng a, Pi Siami chuan thingpui min lum a, buai tirh lai chanchin hlir kan sawi a, thu dang sawi tumin Shillong chanchin te pawh min zawt, mahse thu dang ka sawi rei thei lo, buai thu, inkah thu, ṭam thu, inman leh invuak thu ngawt lo chu thu dang a leng lo. Chawlhni chuan kan khua chu ka fang chhuak vek a, in te tak te te thlam tiat lek lek ah mi chu an inkulh fir fer a. Buai hma kan khua in zahnih sawmnga vel chu in za sarih sawmnga vel a lo ni tawh a, hmelhriat aiin hmelhriat loh an tam tawh a, mahse mitin chu an tha a, mitin chu an hminin an nem a, sipai an haw em em a, mahse mi khua ah leh hmelhriat loh lakah chuan an ngaihdan an sawi lo. Chu chu kan khua ah chauh pawh a ni lo, a ram pumpuia thil lo danglam ta pakhat niin ka hria. Tun hma kha chuan zalen takin mahni ngaihdan kan phuh chhuah pui phawng phawng thin a, chu chu remna leh muanna hnuaia kan awm lai a ni. Remna leh muanna hi kan duh tawka kan chen lai chuan a hlutna kan hre lo. Mahse, remna leh muanna a han bo chuan a tel lova khawsak har zia a lo lang ta a ni. Chu chu Ngurthansangi nena kan chungchangah hian a lo lang zual a. Chawlhni zan inkhawm ban chuan ngil takin ka thlen inah ka hawng a, mi zawng zawng hian an retheih zia leh mang an thlak an tih zia hi min sawipui an tum a, a sawi tawh te pawhin sawi nawn sawi nawn an chak a, mahse ka lungngaihna leh ka thinna chu sawi mi a ni ve si lo, thian tha tlem te chauh chuan min hriatpui a. Min tawrhpui ngei a, mahse mi tam zawk tan chuan titi thuchang thu ngaihnawm satliah chauh a ni. Chawlhni zan chu ka mu hlei thei lo va, ka rilruah thil tam tak a lo lut a, Zopui khua chu a ngai a ni tawh lo va, a mihring te pawh a tam zawk chu ka hre lo va, a khawtlang chu a danglam tawh a, ka pa dispensary leh a dawr a kang a, chumi rualin ka pu khawvel thanga dawr leh bungrua zawng zawng pawh a kang fai tawh a. Amah chu chawr che takin a inah a awm a, in vela vah te pawh tiang nen lo chuan a che thei tawh lo va. Vanneih thlak takin a inpui a kang lo va, chu bakah ka pi Thangchhingi chu a la chak a, chu chuan ka pu chu a enkawl thei a. Kan in pawh a la ding a, sipaiin an luah avangin an chei faiin an tuai hnum hle a. Amaherawh chu ka kal chhan ber Ngurthansangi erawh chu ka chan ta a ni. Kan in te, an in te, Pu Zalawma in te a nuih rawih rawih na thin chu a thing thap mai a, a awm laia a tih hulawm thin zia leh a boruak a lo tihnawm thin zia chu a awm loh hnu chuan a lo lang chiang leh zual a. Kum khat chauh chu hun han nei leh ila chuan dam chhunga inthen tawh lo turin thu kan tiam tur a ni a, mahse chu kum khat chauh chu kan pahnih atan chuan chatuan a ni ta. Zopui khua zawng zawng ka hmuh dan chu a danglam zo ta a, ka thinlung chhungah chuan a nihna hlui chu a insawh nghet a, theihnghilh rual lovin a chiang a. Hun lo inher zel tura Zopui khua erawh chu ka hrethiam ta lo. Ngurthansangi tel lovin Zopui chu Zopui a tling tawh lo va. Aw, chu Zopui hlui ral ta. Chu Zopui hlui ral ta, a hlimthla ka rilru a la chuang pawh chu zawi zawiin a ral dawn ta a ni. Chu chu ka ngaihtuahin ka lungawi thei lo. Chuvang chuan ka nui thei lo va, ka mitthla ah chuan Ngurthansangi hlim hmel hlim hmel chu a cham tlat a, chu chu mi ta a ni ta a ni. Chu ngaihtuahna chuan ka thin chu dawhkilh a chhun angin a khei thin a, chu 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 chawlhni zan chuan ka muthilh pui thei lo. Chuvang chuan ka rilru te te chuan Zopui khua chu hawn san thuai ila ka van nei zawk ang tiin ka inngaihtuah a. Mahse Zopui nunhlui theihnghilh dan tur chu ka hrethiam thei lo. Zing khawvar dawn tep erawh chuan ka lo chhing sek a, phak deuh taka ka han harh chuan ni chu a lo chhuak sang tawh hle a, ka han let vel a. Ka han khuh thawm a hriat ve leh chuan U Hrangi chuan thingpui min rawn pe a, Lalruali a lo leng a ti a. Kei chuan thawh pahin, E Rual, enge i duh? Ka khum lama lo len phei i pawi ti em? ka ti a. Chutih rual chuan a lo phei a, ka khum bulah chuan a lo thu a. Lalruali hi Hrangziki nau Ngurthansangi thiannu thin a ni a. Chuvang chuan engemaw chenah inngainatna bik kan nei a. U chuan a ti a, Enge ni Ruali? ka ti a, Vawiin chu buh kan vaw dawn a, lo feh ve ta che, ka rawn sawm dawn che asin a ti a. Aw Rual, ka lung i va ti leng em? ka ti a. Awi kei tak hi asin lungleng, U chuan kan khua hi a ang lo lutuk tiraw? a ti a. Zopui khua a buh vua kan tih chu thingtlang ram neitute buh chi an tih ang hi a ni. Buh phal zawng zawngah Buhphal zawng zawng an ah thuk tawh hnu, an khawng ṭil a, an teh a, a zemah an dah ṭhin. Zopui khuaah chuan mi vannei leilet nei te chuan buh vuak tur an nei a, an nei ṭawk ṭawk a, kum dang erawh chu an ang zo lo va. Lei leh chhung leh buh chi theh hun chhung zawngin a khuain sazai an hmu a. Thei leh thei lova an tih tawk tawk fur laia an hlo pawh hman lovin a chim hlum zawh loh tlem te chuan rah tlem a rawn chhuah a. Kak zawn thar thin te chuan chhip zawn an thar a, a khawmi van nei an ni a, chhip zawn nei thin te chuan phur 30 te 40 te an nei a, tichuan Lalruali te buh thar 50 lai lawm tur chuan mi rawn sawm a ni. Chumi ni chuan Lalruali te lovah chuan ka feh a. Nikuma kan chetna ram leh mual te chu a ngai ngaiin a la awm a, mihring sul hnu erawh a pawr deuh a. An buh chu chawhmain kan zo vek a, phur 55 zet chu zemah chuan kan khung a, kan hawn san ta a. Kan hawn kawngah chuan Ngurthansangi te thlam kan kal pelh dawn chuan ri a awm a, ka zu luh chuan U Hrangi leh Rozingi an lo awm a, thlamah chuan Lalrosiama leh Lalrothanga pawh an lo awm a, anni pawhin buh vuak tur an buatsaih a ni. Thlam chheh vela Ngurthansangi pangpar phun leh a hungna te chu a tla chhe tawh hle a, pangpar te chu enkawl lova tiak a, lo nung khaw chhuak mai mai an nih avangin sawi tham an par lo. Zamzo erawh chu a par vul tha hle a, enkawl an ngai ve vak lo a ni. A bul vel chu ka han tifai thuak thuak a, khawih loh a nih rei tawh avangin rin aiin ka tang rei a. A hungna pal te chu ka han ti tha a, pangpar kung tiak te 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 leh a par chuai te chu ka thian a, ngun takin dim te te in ka hlawi a, chutih chhung zawng chuan U Hrangi chuan min lo en a. Ka zawh chuan thlam chhungah a bulah ka va thu a, U Hrangi chuan mi pawh en lo chuan ram dang daih thlir chungin Awi Chhuana, ka mang i ti ang emai a ti a. Chuti a ni maw U Hrang? ka ti a. Hmanzan Mami khuma i lo mu phei kha chu ka ṭah a chhuak em em mai a ni. Mami zawng a van duai a, nang pawh a tir thei che a nih hi. Mahse nang zawng i fel a, lehkha te i thiam a, in nun khua te a nuam a. Mami aia fel kawppui tur chu i hmu thuai ang chu a ti a. Chutin ti suh u hrang ka ti a, a dik alawm, thu dik a ni ka sawi ni a ti a, a dik lo ka ti a, chuti em ni, a ni engtin nge i awm ang a ti a, ka hre lo u hrang, awm ngaihna ka hre lo ka ti a, ka duh aia rangin ka hnuk a ulh a, ka mitah chuan chhum a lo zing a. Chutih lai chuan Lalrosiama leh Lalrothanga hnathawk zo chu an lo lut a, lehlam ka hawi thuai a. Ka u, i phur i la siam na nge? an ti a. U Hrangi chuan, La siam lo, engmah phurh tham ka hawn peih lo, lo han haw tawh u. Chhuana nen hnu kan rawn dal ange, a ti a. Tichuan an unau chuan min hawn san ta a. U Hrangi nen chuan thlamah chuan kan thu dun a. U Hrang, enteh, Heng te hi nikum Ngurtei nena kan feh dunna a nih hi. Kum pawh a la thar lo, kumin January thla kha a ni zawk. A pangpar te hi en harsa ka ti, ka ti a. U Hrangi chu a ngawi vang vang a, a sawi tum lem loh. Mahse chutia kan inbiak bul takah chuan a sawi a, ngun fe a a inngaihtuah hnua a sawi niin ka hria. Mami chuan pasal neihsan che chu a hreh teh asin, Ka bulah hi chuan a zep lo bawk a, a tap tlawk tlawk thin asin, a ti a. Chuti chu engah nge in kal tir? ka ti a, ka han chhuah chhal a. Aw Chhuana, i va hre lo tak em? I hre lo emai, a ti a. Engmaw, enge hriat tur awm? ka ti a. A, i hre lo, a ti ringawt a, a ngawi ta a. Kei chuan ngun taka ka inngaihtuah hnuin, Khawiah hriat tur va awm suh, intir lui a nih kha, ka ti a. Taimam, kan tir lui lo, thil awm dan i hre lo lutuk, a ti leh ringawt a. A inngaihtuah vang vang a, Tir luiah chuan min puh suh aw, a ti leh a. Damte chuan min han thlem a. Kei chuan, En teh u hrang, he thlam chhuatah hian ka sual a, ka bawh thlu a. Tap chungin, Ka u, ka duh lo, min ti suh. I nupuia min neih hma chuan min pawl lul suh, a ti a. Ka khawngaih em a, ka thlah leh ta, ka ti a. Ka sawi lai chuan mak ti takin min lo en a, ka sawi zawh chuan, Maw, i thlah leh maw? a ti a. U Hrang, Ngurthansangi kha chutiang a tih mi a ni lo, mi tha a ni. Min hmangaih a, ka tan a invawng thianghlim a ni tih ka hre tho si a, engah nge a hun hmain ka ti ang ka ti a ni, ka ti a. Kan han ngawi dun vang vang a. U Hrangi chuan, A va mak ang reng ve, khati khawp a, vantlang pawh zah zo lova induh si, nupa anga in awm loh reng kan lo ring hleinem, a ti a. Nupa angin lo awm ru thin ila, mi ho pawhin lo tum lo a ni maw? ka ti a. U Hrangi chu inthiam lo deuhin a nui deuh rah rah a. Chuvang a ni maw? Mami kha a rilru a nat em em ni. Sipaiin min han khawih khan ani khan a la na bik a. Aw, a ti a, a hmai a hup a. A tap dawn emaw ka ti a, rei deuh hnuah chuan, Aw Chhuana, ka mang i va ti ang tehlul em? a ti a. Chuti a nih chuan engah nge vai in neih tir? ka ti a. Aw, Chhuana, kan neih tir a ni lo, a ti a. In neih tir a nih loh chuan tu neih tir nge? ka ti a. In nupa hian in ni zual. In nupa chuan tang tlat ula chuan ka pu pawhin a ti lui lovang. In tang lo lutuk a ni, ka ti a. Ka thin ur chuan amah U Hrangi chu ka hau a ni ta ngawt a. A ni lo Taimam, chutiang a ni lo. I pu Zalawma nen pawh kan hre reng che a, mahse i tan tlingin kan hre ta lo va. Chu zawng ai chuan amah a insit ta lutuk a, kan rilru a zuai zo ta a ni. A pasal Ronade khan a lo ti lui nasa bawk si a, kan tang zo ta lo a ni, a ti a. A kut vei lamin a kut ding lam kiu a dawm a, ding lam kut chuan a hmai a hliah a, lehlam a hawi a, a mittui chu a puanin a hru a. Inhnial a sawt lo tih ka hria a, a sawt lo mai ni lovin rilru a ti hnual a, chu chuan kan ri theihna leh kan tawrhna a ti zual a. Inrem tumin kei chuan, A ni e ti rawh maw? U Hrang, ka ti chauh a, ka rin aiin ka lo zuau a, ka aw chu ka ka atangin a lo baw chhuak hawk a, ka insum hman lo a ni. U Hrangi chuan min kuah a, Taimam a ti a, ka bulah chuan a tap ve ta a. Ka theih ang tawk a rangin ka insum a, ka mittui chu ka hru hul a. Mahse, nikuma kan feh dun laia kan puan sukna te, kan puan phona te, kan pangpar hmun tihfai te, a hnunga pal zawng dai kalh kan kalh sual a, kan nuih piap piap na te chu kei ka tan chuan ṭahna tur hlir a ni ta. Favang ni lawmawm tak leh mawi taka an thlam kawt a, sasaw thinga Lelte lo kiu veng vengna kung te chu a ngai a ngaiin a la ding a, khawvel a dang lo, keimahni mihring hi kan dang thin a ni. Ka lungleng chuan phairai zawl zau tak leh a chung van dum pawl te chu ka han thlir vel a, thlasik tlai lam ni tlak tum tawh chuan van chu a en dul ruih a, a mawina chu a mang an thlak a ni. Khawtlang mawina te chu ni eng emaw ka lo ti thin a, a lo ni lo. Ni chu a en ngaiin a la eng a, mahse a mawina ber min tihlimtu chu a bo ta. Chu chawhnu tlai lamah chuan thil hriat chhuah pawimawh tak ka nei a, chu chu hei hi a ni. Khawvel leh a chhunga thil awm zawng zawng timawitu leh tihlimtu ni eng aia mawi zawk chu kei ka tan chuan Ngurthansangi a lo ni. Chu chu vawiin chuan a awm ta lo va. A mawina chu misualin an thliak zo ta a ni. A hmel duhawm tak ka lawm a, a heh sen mawi tak ka fawh chhin siar siar lai te chu mumang ram an chang zo ta. Sasaw thing hnuaiah chuan ka ding a, chu thlasik ni no dul reih chuan kan hmanlai nun te chu a rawn hruai let a. Ka thinlungah chuan hmangaihna lelte chu a lo kiu a. Ka rei lawmna hun kal liam tawh chu ka han au a, ding tur a awm lo. Thlifim a lo thaw hiau hiau a, han pawh din tur hi a awm lo reng reng a, thlam bul lui tui luang ri her her te chu ka han ngaithla a, min nghak lovin an luang liam a, sava rual lo thlawk dem dem te chuan min pel a, min nghak lo. Zopui khaw thang thar leh pem lut te pawh chuan min uk sak lo va, a khaw neitu ber chu an zingah ka mikhual awm ve mai mai a. Van Leizawla ni ngei pawh chuan min nghak lo. Rei lo te ah khawthlang lamah min liam san ang a, kei chu thim tham hnuaiah min hnuchhiah mai dawn a ni. Aw, zan thim pawh ti eng a, ka nun chhung thim ber lai pawh ti lawmtu ka hmangaih Ngurthansangi hmel chu mi ta pawh ni tawh mah se vawi khat chauh tal han hmuh leh ka va chak em. Lelte a kiv e, mi khawchhuah tlangah lunglam ka vai. Tuanzai ka rel thei lo, kei ka suih lunglen. Ka tap e tlangrawn thingte chhawl hnuaiah. Thapui kan nun hman lai a chang tur chu. Ka tap chhawl hnuaiah thal favang ni ah dawn lungrukah nghilh ni i awm thei lo ka han ti a. Mahse chutiang hla sarual chu ka ni lo. Ka hmuiah aw a chhuak thei lo, tahna aw tih loh chu. Chuvang chuan ka ngawi reng a, ka ngawi liam ta a ni. Khati chin kha ni rih phawt mai sela, rei lo te ah rawn chhunzawm leh thuai tum a ni e.